Hun tha kan neih hi kan ngaihlu a, hman tangkai kan duh a. Pathian thu, Pathian bia leh chawimawia lo kalte hnena thusawi tur han inbuatsaih hi Hun neituten kan uluk thei em em mai tih hi Kawr mipui pawh hian min lo hriatsak ka duh a ni. Vuna kan hun hman te pawh hi kum khatah vawi khat chauh kan hman thin ang kha a nia. Chuvang chuan vuna kan hun hman te hi thusawitu leh ngaithlatu te pawhin A hlawk thei ang bera kan hman hi a ngaiin ka hria a. Chuvang chuan kan hun hi rangkachak anga hlu ni tih hi kan hriat a pawimawh hlein ka hria a ni. A bik takin hei vawiin Palm Sunday kan tih mai. Jerusalem-a Isua a luhna ni champha kan lo thlen hian hetiang kan hmanna chhan te pawh tlemte han tarlan tel te pawh hi thain ka hria a. Bible zirtute hianin Bible-a an zir dana Isua thih hun an zir leh an hriat dan te a inang vek lo va. Chuvang chuanin a hriat dan tam ber chutiang ang atang chuanin hun hi an chhut a. 53 chuan Isua thih kha AD 30 niin an chhut a. 24 chuanin AD 33 a thi ni angin an chhut a. Mi 23 te chuanin 29 te, 31 te, 32 te, 36 AD a thi ni ang ten an chhut a. Chutiang anga Bible zirtu ten an chhut dan a in an loh nual hlawm avangin a chhut dan in ang tam ber mi 53 te ngaihdan kha la in Easter Sunday hi April thla ni 23 hetiang ang vela hetiang ang hnu lama hmang tur ni ang hianin an inchhut ta a. Chutiang atang chuanin Good Friday te, heng Palm Sunday te hi khati khan an chhut danah chuan a lo in kal chhawng chho ta a. Palm Sunday pawh hi kum dangah chuanin April ni hniah hian hman a ni lo a, tuna an chhuh dana kha April leh March leh April nena inkar thlak vel a ni a kha a ngaih thin avangin chu chuanin a ngai reng, a tarik ni ngai rengah khan a hman thei lo a, avang chu Good Friday a kha zirtawp ni a nih kher kher avangin khami April, March leh April a zirtawp ni lo ni fuh kha khami kha hman a ngai a. Chuvang chuanin a tarik ni leh thla a hi a inang reng thei ta lo va, a changin March thla kan hmang a, A changin April thla kan hmang a, chu chu a ni bika kha awm avang khanin he Good Friday atanga tih chhuah hi a ni ta hlawm a ni. Chuvang chuanin he kan hun hmana hi hun bik chuti khawpa hun bik Bible zirmite pawhina an chhut an chhut a, An chhut dik hlei thei lo i ti mai ang. Chhuttu te Khati za a, khatiang anga chhut dan inang thei lo a tam ber mi sawmnga chuangina an chhut dan an pawm tak ringawt a kha nia vang khanin khami huna kha a hlu em em a ni tih hi kan han hriat thar ka duh bawk a ni. Tukinah hian kan Bible chang han chhiar tur atan Chanchin tha Luka ziak bung sawm pakua kha a rawn thlang chhuak a. Chutah chuanin chang 28 atanga chang 40 thleng hian a thu tifiahtu tur atan han chhiar ka duh a. Heta chang 28 a a han sawi tannaah hian chutiang thu chu tiin a tan tawp mai a, chuvang chuan a chung lam hi kan chhiar tel lo mai ang a. Tin, chutiang thu chu a sawi zawh chuan Jerusalem khaw lam panin pan chhoin hma a hruai a. Tin, heti hi a ni a, Bethzi leh Bethani khaw kiang Olive tlang an tih chu a thlen chuan zirtirte zinga mi pahnih a tir a. In hmazawng khual chuan va kal ta ula, chutah chuan in luh tirin sabengtung no sabengtung no thlun tumala chuan na ngai loh in va hmu mai ang. Chu chu phelh ula, han kai rawh u. Tu pawhin engah nge in phelh an tih che u chuan heti hian sawi ang che u, Lalpan a duh a ni tiin. Tin, a tirh te chu an kal ta a, a hnena an sawi ang, an hnena an sawi ang ngeiin an va hmu a. Tin, Sabengtung no chu an phelh lai chuan A neituten an hnenah, Saping, Sabengtung no kha engah nge in phel? an ti a. Tin, anni chuan, Lalpan a duh a ni, an ti a. Tichuan, Isua hnenah an rawn kai ta a, tin, Sabengtung no chungah chuan an puante an phah a, a chungah Isua'n chuan tir a. Tin, a kalna tur kawngah chuan an puante an phah a. Tin, an thlen dawn hnaihin Olive tlang liam dawnah chuan zirtir mipui zawng zawng chu a thil tih mak a thil mak tih zawng zawng an hmuh avangin an lawm a, aw ring takin Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se, vanah remthu leng sela, Chungnung berah khian ropuina awm rawh se tiin Pathian an fak ta a. Tin, mipui zinga Pharisai thenkhatin a hnenah, Zirtirtu, i zirtirte hi zilh rawh, an ti a. Ani erawh chuan, Ka hrilh a che u. Heng te hi an ngawih reng chuan lungte tal a au chhuak tur a ni, a ti a, ti hianin a inziak a. Heta kan thupui tura kan ngaihthlak tak ang khan headquarter ina thupui tura an rawn siam chu Lalpa hminga lal lo kal chu fakin Fakin awm rawh se tih a ni a, Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se. Vawinia hian Lalpa hminga lal lo kal chu tunge a nih tih te, Lalpa hminga lal lo kal tur ra tirtu chu tunge a nih tih te, Lalpa hming chu engvanga fak tur nge kan ni ang tih te, Lalpa hming kan fak dan tur te thupui hrang hrang neia han sawi ka duh a ni. Kolosa mite hnena. Lehkhathawnah chuan bungkhat changrukah khanin amah chuan engkim siam a ni a, vana awm a, vana awm te, leia awm te, lalthut phah te pawh engkim ama siam a ni a, ama ta bawk tura siam a ni tih hianin a inziak a. Chuvang chuanin Kha sabengtung pawh kha Lalpa ta tura siam a nih avang khanin Lalpan a duh a ni an han tih khanin a neitu ni a inngai te khan Lalpa ta a lo ni tih hi an inhre thei ta mai a ni. Chuvang chuan vawiin nia hian keini pawh hian hetah hian zirlai ropui tak kan neih chu Lalpan a duh a ni, han tihah hianin keini pawhin eng nge tih tur kan neih ve tih kha kan lo inngaihtuah thain ka ring a. Hetah hianin kan thupuiah khanin Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm sela han tihah khanin engtiang takin nge Lalpa hminga lal lo kal hi a lo kal tih te pawh hi kan hriat a pawimawh hlein ka ring a ni. Khawvelah hianin lal te, milian te, mi ropui te kan nei a. Mahse chung milian kan nei te, mi ropui kan nei te ina thil min tihsak te chu he kan chenna khawvela kan dam chhung pawh daih lo. Hun rei lo tea ral mai tur te, tin he kan taksa ngei pawh rei lo te ral mai tur te, he kan chenna khawvel pawh hi kan dam chhung rei lo teah hianin eng angin nge a awm dawn tih pawh hi kan hre thei lo va. Tunlai mithiamten an sawi dan chuanin Minute hnih khat chhung leka kan khawvel hi chhe vek thei tur khawp hianin khawvel sorkar lian te hian thil tih theihna hian nei ni tih te hi an sawi a. Chu chu a nihna tak kan hre lo va, khatiang a lo nih phei kha chuan kan chenna khawvel pawh hi Rei lo teah Pathianin rem a tih chuan tute hmang emaw hianin a la ti boral mai dawn emaw ni awm tak a ni. Chuvang chuanin kan chenna khawvel leh keimahni leh kan milian leh ropuitena thil min tihsak theih chhun te hi chu kan dam chhung pawh daih lo tur ang te hi an ni bawk a ni. Amaherawhchu Vawiina kan thupuiin khawvela lal lo kal tia a sawina thil min tihsak erawh chu he kan dam chhunga kan hman tur tam tak, thil pawimawh leh tul tam tak te min tihsak bakah he kan dam chhung kan hman ral, he kan chenna khawvel kan chhuahsan rual rual a. Kan chenna tur ram te hi min buatsaih sak a ni. Lali chuan Luka ziak bung 22, chang 24 leh 30 ah chuanin heti hian min hrilh a, Ka rama ka hnena in ei a in bar theihna turin Ka pan ram min buatsaih sak angin ram ka buatsaih sak chu a ni tih hi min hrilh a ni. Ka pan ram min buatsaih angin ram ka buatsaih sak che u. Lal lo kal a hianin thil min tihsak ropui leh a nasat zia hi a mak a, Sam ziaktu chuan Lalpan thil min tih sak avang hian Lalpa chu enge ka pek ve ang? Ka chunga thil tih that zawng zawng avang hian Lalpa chu enge ka pek ve ang tih hi a inngaihtuah a ni. Vawinia hian keini pawh hian Lal lo kal ina He kan chenna khawvela kan nunna tura kan mamawh tinreng min siamsak, min buatsaihsak bakah he kan chenna khawvel piah, hemi kan chenna khawvel kan chhuahsan a, He kan chenna khawvel piah kan kal hunah pawh ram min la buatsaih sak a nih chu a van ropui em. Isaiah chuan heti hian a sawi a. Lalpa hminga ram min buatsaih sakah chuanin Aw Isaiah ka tia thupuan ziaktuin Lalpan ram min buatsaih sakah chuan an chhia reng reng a awm tawh lo vang a. Chutah chuanin Pathian leh Beramno leh Lal thut phah a awm tawh zawk ang a. A bawihte chuanin a rawng an bawl ang a, a mite chuan amah ringtute chuan a rawng an bawl ang a. Chutah chuanin Lalpa mite chuanin ama hovin ro an rel tawh dawn a ni. Anmahniah Lalpa hming chu a chuang ang a, a ti a ni. Anmahniah Lalpa hming chu a chuang ang a, Lal lo kal chu amahah khan keimahni kan awm ni mai lovin Keimahniah pawh khan Lalpa hming chu tih lanin a awm dawn a nih chu. Chumi hmunah chuan zan a awm tawh lo vang a, ni eng leh khawnvar pawh an awm an ngai tawh lo vang a, anmahni entu tur chu Pathian leh Beramno chu a ni tih hianin thupuan ziaktu chuan min hrilh a ni. Chu chu lal lo kal a hianin kan tan thil min tihsak chu a ni a. He kan chenna khawvela kan nunna atana thil ropui tak min tihsak mai piah lamah he kan chenna khawvel kan chhuahsan rual rual a, kan chenna tur, kan kal nghalna tur ram min buatsaih a. Chu mai ni lovin a hnenah kan ei a, kan bar theihna turin ama hnena cheng turin min buatsaih a ni, amah a ringtute hi. Pathian ringtute hi chutah chuan kan vanneihzia hi a ti chiang a ni. Chu Pathianina ram min buatsaih sakah chuan natna te, hrehawmna te, manganna leh tuarna harsatna chi tinreng te hi he kan chenna khawvela a awm ang hian a awm tawh dawn lo a ni tih hi he lal lo kal hian min hrilh a ni. Chuvang chuanin he lal lo kal hi miten a thil tih ropui tak An hriat avanga amah an faka an chawimawi ang hianin keini pawh hian vawiinniah hianin chuti taka thil min tihsaktu, chuti taka min hmangaihtu chu kan fak leh kan chawimawi hi a phu hle a ni. Chu mai ni lovin Lalpa. Anmahni entu a ni tawh dawn a, anmahni a mite kianga awmin a mite chu a bulah an awm ang a, an thlamuang em em tawh dawn a ni tih hi min hrilh a ni. Isaiah chuan bung 33 chang 24 ah khanin chumi rama awmte chuan Chumi hmuna awmte chuan, chumi khua awmte chuan ka dam lo ve an ti lovang tih hi a sawi a ni. He kan chenna khawvelah hi chuan kan dam lo thin a, harsatna tam tak kan tawk thin a, mahse he kan chenna khawvel piah a kan kal hunah chuanin dam lohna awm tawh lo vang a, tuarna leh harsatna awm tawh lo vang a, Lalpa bulah kan cheng dawn a ni tih hi Isaiah hian min hrilh ta a ni. Lal Isua'n Johana bung 60 chang 33 ah khan. Heng thu hi in hnenah ka sawi a nih hi. Nimahsela, khawvelah hian hrehawmin an awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta tiin. He kan chenna khawvela Tuarna leh harsatna leh manganna Pathian ringtute ni mah ila kan tawh thin lai hianin he kan chenna khawvel piahah chuan Lal Isuan thlamuang takin awm rawh u tiin ram min buatsaih chu ram min buatsaih sak chu kan chenna tur ram a ni tih hi min kawhhmuh a. Chutiang he kan chenna khawvel piahah ram nuam, tuarna leh harsatna awm tawh lo, natna leh thihna awm tawh lohna ram chumi hmuna kal tur kan nih avang chuan thlamuang takin awm rawh u tiin Lali chuan min hrilh a ni. Johana bung thum chang 15 ah khan lal lo kal hian Lalpa hminga lal lo kal hian amah ringtu zawng zawng te chatuan nun kan neih theihna tur atana lo kal a ni tih hi min hriattir bawk a ni. Amah Lal Isua nge kha Pathian Fapa a ni a, Johana bung khat chang khat thuah khanin Pathianah a awm, thu chu Pathian hnenah a awm tih kha a sawi a. Thu Pathian hnena awm kha he kan chenna khawvelah hianin a lo kal ta a ni tih Johana bung nga chang 43 ah hian heti hian Lal Isuan a sawi a, Ka pa hminga lo kal ka nih hi a ti a ni. Ka pa hmingin ka lo kal a nih hi. Lal Isuan a pa hminga a pa hnen atang ngei a lo kal a ni tih hi a sawi a ni. Johana bung 12 chang 46 ah khan heti hian a sawi leh a, Khawvel entu a lo kal ka ni. Tu pawh miring apiang thima an awm reng lohna turin ti hianin min hrilh a. Lali chua ringtute hi Lal Isua kan rin hma khan hriat lohna avangin Pathianin min hmangaih a ni, min hmangaihtu Pathian kan nei a ni tih pawh kan hre lo va. Chutiang anga kan awm lai chuan Pathian ngaih chuan thim a awm kan ni tih hetah hian min hriattir a ni. Nimahsela Lal Isua hmangin Pathianin min hmangaihna avangin enga kan awm theihna turin chanchin tha eng min rawn hriattir a. He kan Bible-ah hianin Lal Pathian Lal Isua chu pum khat an nih zia te, Pathian kan rin chuan Lal Isua chu kan tan Pathian ka kan hmanraw pawimawh tak tur a nih zia te min hrilh a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian heng Pathian lehkha thu te hi kan chhiar a, kan zum a pawimawh hle a ni tih hi tukinah hian kan sawi tel duh bawk a ni. Lalpa hminga Lo kal tur chu tunge ni tiin hetah hian kan dah leh a. Nichinah khan Lal Isuan ka pa hminga lo kal ka ni a ti tih kha kan sawi lang tawh a. Hebrai bung khat chang rukah khanin Fatira chu Khawvela a tirh dawn lai khan vantirhkoh zawng zawng pawhin amah chibai buk rawh se tih hi Pathianin a sawi a ni. Pathian Fapa, Pathian Fapa mal neih chhun chu. Khawvelah hian a Pa Pathianin mihringte sual laka chhan chuan nih theihna tur atan khawvelah hian a rawn tir a ni tih kha Hebrai ziaktu hian min hrilh a. Johana lehkhathawn Bungli chang 14 ah hianin Pa in Fapa chu khawvel chhandamtu awm turin a rawn tir tih hi a sawi leh a ni. Pa in Isua Krista chu khawvel chhandamtu atan nang leh kei kan chenna khawvel ngei pawh hi chhandam turin a rawn tir a ti nih chu. Kan chenna khawvel pawh hi Evi leh Adangan Adaman an bawhchhiat khanin Adama hnenah khan Pathianin nangmah avangin lei hi an chhe dawng a ni tih kha a sawi a ni. Bawhchhiatna avang hian keimahni hi Pathian ngaiin misual kan ni chauh ni lovin kan chenna khawvel pawh hi Pathian ngaiin bawhchhiatna khawvel a ni ta nih chu. Chuvang chuan keimahni leh kan chenna khawvel hi Pathian an chhe dawng kan lo ni ta a. Chu Pathian an chhe dawng kan nihna laka ta min chhanchhuahna tur atan chuanin Pathianin a Fapa Isua Krista chu khawvelah hian a rawn tir a ni. Pakhat lehah chuanin Lalpa hminga lal lo kal kan fakna chhan tur, engvanga fak tur nge kan nih tih hi Johana lehkhathawn Mungli chang kuah chuan heti hian a inziak a, Hmanah he miah hian hmangaihna kan chungah a lo lang ta. Amah avanga kan nun theihna turin Pathianin a Fapa mal neih chhun a rawn tir a. Amah avanga nun kan neih theihna turin Pathianin a Fapa mal neih chhun a rawn tir a. He miah hian Pathian hmangaihna chu a awm. Keimahniin Pathian kan hmangaih kan ti a ni lo va, Ama'n min hmangaih hmasak avangin ka ti a ni zawk e. Kan sualte thupawchawina ni turin a fapa a rawn tir ka ti a ni zawk e, a ti leh a. Heta thil mak deuh hi han sawi nawn leh ka duh. Mihringte hian mi lakah thil kan tihsual chuan kan thil tihsual te hnenah khanin thupha Kan chawi a ngai a, ngaihdam kan nih theihna tur atan an hnenah ngaihdam kan dil te a ngai thin a ni. Heta thil mak tak mai lo awm chu keimahniin Pathian laka bawhchhiatna kan neih lai khanin keimahniin Pathian hnenah thupha chawia ngaihdam dil tur kan nih laiin Pathian zawk erawh chuan a Fapa Isua Krista chu keimahni ngaihdam kan nih theihna tura Pathian hnena sual thupha chawi turin khawvela rawn tir hi a mak a ni. Keini mihringte nena kan awm dan leh kan ngaihtuahna dan atang hi chuan a let ling thawk mai a ni. In lo ngaihtuah ngai tawh em? Heta tak hian Pathianin mihringte min hmangaih dan a ropui leh a mak leh a thukzia hi a lang ta a ni. Chuvang chuanin keimahnin Pathian laka thupha kan chawi ngai lovin, ngaihdam kan dil ngai lovin a Fapa Isua Krista chu Kan sual thupa chawina min ruat sak ta mai hi a van ropui em? Chhandam kan nihna tura lal lo kal hi thlanna chang, duhna chang kan hriat a pawimawh hle a ni. a ni. Lalpa hminga lal lo kal hi Lalpa hminga lal lo kal chu engtin nge kan chawimawi ve ang? Engtin nge kan fak ve ang? Olive tang liamah khan Isua zirtirte khan, zirtir mipuite khan Isua thil mak tih an hmuh avang khan ropui an ti a, Isua khan chawimawi a, Lalpa hminga lo kal, Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se an ti a tih kan ngaithla a nih kha. Lalpa an tana thil a tihsak chu thil engemaw ei in tur te, tin damlo damna te, harsatna tuar mek te chhanchhuahna tura kawng kawhhmuh te kha a ni. Keini pawh chutiang anga he kan taksa kan tisa hian Kan harsatna leh kan buaina leh kan manganna lak atang hianin chhanchhuahin kan awm tawh thin a, keimah nge pawh hi vawi eng emaw zat harsatna lak atanga chhanchhuahin ka lo awm tawh thin a ni. Nangni pawhin nih ve ka ring. In la ni lo a nih pawhin a la in la ni leh zel anga in la ni ve tho in ka ring. Chutiang avang chuan keini pawh hian Lalpa kan hnena lo kal a hi, kan fak leh kan chawimawi hi kan tih tur pawimawh tak chu a ni tih hi heng zirtir mipuiten Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se an tih ang hian Lalpa hming chu kan fak ve a pawimawh hle a ni. Engtin nge kan fak tak ang? Paula chuan heti hian a sawi a, Chutichuan Lalpa hnenah chuan hei hi ka sawi a ni, ka hriattir chu a ni. Zintel te chu rilru lawi lova an awm ang khan, Nangni chu awm tawh suh u, awm ve suh u, min ti a ni. Zentelte ngaihtuahna leh rilruah chuanin an duh duh ti thei tura inngaiin khawvela awm dan chi tinreng hi ti thei vek tura inngaihna an nei a. Pathian duh loh zawng a enge sual Pathian ina a duh loh zawng Pathian huat zawng ni a Bible in min hrilh te pawh hi anni chuan pawisa lovin an lo ti thin. Chu chu keini Zentel Mizo Kristian te pawh hi Pathian kan rin hma kha chuan Kan duh leh kan rilrua kan ngaihdan leh kan awm dan te chu a ni ve tho a ni. Zentel te kan han tih hian keini pawh hi kan bang chuang lo tih hi kan inhriat pawh a pawimawh a ni. An hriatnaah chuan an mahniah Eng nge ngaihtuahna rilru thil tha ngaihtuahna chang an hre lo va, chutiang avang chuan Pathian lakah thenin an lo awm a, khatia Pathian laka thena an lo awm avang khanin Pathianin anmahni chu mithim Pathian hre lo, Pathian hriatna nei lo tiin chung mite chu a sawi a ni. Chuvang chuan chutiang ang Pathian hriatna reng nei lova an awm avang chuan, kan awm avang chuan Pathian lakah thenin kan lo awm phah ta a ni. Nimahsela, Chungte chuan inhriatchhuah theihna reng reng an nei tak loh avangin thil bawlhhlawh, thil tinreng mai ti a, kan taksa kan ngaihtuahna rilru chungte pawh chu dik lo taka hman duh pawisak lohna neiin kan lo awm a ni. Chutih lai chuan Tirhkoh Paula hian nangni chu chutiangin awm suh u min ti a ni. Nangni chu chutiangin awm suh u, nangni zawng chutiangin Krista chu inzir lo ve. A aw ngaithla a, a zirtir a awmin Pathian inrin phawt chuan Isua thutak awm in hmanlai awm dan mihring hlui bumna chakna anga thil tha lo deuh deuh kha tlansan ula. Mihring thar thutak felna leh thianghlimna a Pathian anga siam khan inthuam bawk ula tih hian he kan chenna khawvelah hian Pathian hianin ringtu amah ringtute hi khawvel siam tha turin min duh a ni. Chialin khawvel a vawng tha ang hian Kristian te hi khawvel vawng tha turin Pathianin min duh a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula chuan chi a al khawngaihna tel lo ni rawh u min ti a ni. Vawiinniah hian he kan chenna khawvelah hian mi mi thenkhat ten Mihring kan ni a, khawvel cheng kan ni a, engtinge Pathian angin kan awm thei ang? Engtinge Pathian thianghlimna keimahni hian a lan thei ang? te an ti bawk thin. Mahse, he kan chenna khawvel hi Pathian chuanin amah ringtute hi khawvel vawng thatu turin min duh a ni. Kan thurin number sawmna ah khanin in lo en ngai emaw? Kan lehkhabu hlabu kawmah khan a awm kha. Ringtu zawng zawng te van neihna chu an puma tih thianghlim a awm theihna hi a ni. Ringtu te van neihna chu. Chumi ringtute tih thianghlimna tur atana he kan chenna khawvela lal chu lo kal a ni tih hi kan hriat nawn leh a pawimawh hle a ni. An thlarau leh an rilru leh an taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal ni thlenga Sawisel boin a pumia humhimin awm rawh se tih hi kan thurin ina min duh dan chu a ni. Chuvang chuan he Pathian thianghlimna hi Pathian ringtute hian he kan chenna khawvelah hian kan nunpui chuan Vawiin ni anga sual kan tih, dik lohna kan tih, corruption kan tih ang chi te hi a awm lo vang a. Pathian mite, Pathian ringtute niin miin kan bula awm chu nuam an lo ti tawh ang a. Mi daw thei emaw? Mi thil ti tha thil tha lo tih ching mi emaw chutiang ang mite bula awm chu miten an chak lo thin ang hian he kan chenna khawvelah hian Pathian ringtute ni chung si a Pathian duh loh zawng anga kan awm hian Pathian laka thenin kan awm tihna a ni. Chuvang chuanin Pathian kan fak leh kan chawimawina tur atan hian Thesalonika chuan heti hian Paulan min hrilh a, Bunga chang 23 ah khan, Remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cheu rawh se, in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal ni thlengin a puma humhimin awm rawh se tiin kan rilru leh kan taksa hi kan Lalpa Isua Krista a lo kal leh ni thlenga humhim a awm turin min duh a ni. Chuvang chuan khawvela Lal Isua a lo kalna chhan hi chu chu a ni. Isaia bung 53 chang rukah khan. Kan khawlohna zawng zawng ama chungah a nghat ta a. Kan khawlohna zawng zawng ama chunga an nghah Lal Isua ngei kha he kan chenna khawvelah hian amah ringtute tan a lo kal a. Amah ringtute tan he kan chenna khawvelah hian he kan Bible-ah hianin Khawvela kan awm chhunga van nun kan chen dan tur te, he kan chenna khawvela van kan thlenpui tur kan nun dan te hi min kawhhmuh a ni. Chuvang chuanin Johanan nichina kan sawi tak, Pathian lehkha in chhiar ngun thin, a chhungah chatuan nunna awm in rin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriat tir nan i si, nimahsela nunna nei turin in lo kal duh si lo a tih a kha. Pathian thianghlimna nei lo tute chu Pathian ramah an lut dawn lo tih hi kan Bible in min hrilh a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hianin he Pathian thuina min hrilh ang hianin keimahni a dik lohna, khawlohna, sual he khawvel duh dan anga Pathian ringtute hi awm ve thei kan ni tawh lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Bawhchhiatna avanga boral mai tur Pathianin a Fapa kan thih aia rawn thih tir avangin nunna nei tur kan nih tawh avangin He kan taksa hian Pathian duh lo zawng, Pathian anga kan awm theih lohna tur atana keimahniina kan ngaihtuahna rilrua thil dik lo kan ngaihtuah te kha tih puitlin a nih lohna tur atan Pathian kutah hian kan tluk luh fawk a pawimawh a ni. Lalpan. He kan chenna khawvela a lo kalna hi Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se, miten an tih ang bawk hian Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se kan tih ve theihna tur atan Pathianin kan zabai hian min ti chak thar theuh rawh se. Lalpan a thu kan zah tan hmang min zawh chak rawh se. Le.